May ni ruk, 2023, Pathiani chawhma a inkhawm ban a. Pu Joseph Zai Hmingthanga thihna chuan Zoram dung leh vang mai bakah khawvel hmun hrang hranga Zo hnahthlakte rilru a ti na hle a. Amah uitu leh amah suntu an thahnem hle ni tih a chianna chu nizan thleng khan kar khat pawh a ral hmain amah ralna sum tlingkhawm hi India pawisa in cheng nuaih 29 chuang zet a tlingkhawm tawh a ni. Hei hian Pu Joseph-a Zofa tena kan lo ngaihhlut zia, kan ui zia, kan sun zia a ti lang chiang hle a. A ralna hi hei lo pawh hi a la tlingkhawm zel turah ngai ila, ama fapa a upa zawk account bank an siam sak a, chu mai bakah Gpay hmanga pe duh te kan awm a nih chuan Pu Robert-a Gpay kaltlangin a pek theih reng bawk a ni tih kha kan hriat thar leh atan kan sawi duh a ni. Chutih mek lai chuan a thian tha leh a unaupa te ngawih ngawih Joseph-a leh Sailoa te inkarah social media ah mi tam tak chuanin Sailoa aiin Robert-an a tuar zawk ang, Robert-a aiin Sailoan a tawrh hmel zawk tih comment te post te hmuh tur a awm ve leh zauh thin a. Hetiang hi Zofate hian kan chin fo loh a tha khawp mai. An thianpa, an unaupa ngawih ngawih in a boral san a ni a, chhungril takin an tuar ve ve ang tih chiang takin a lang a ni. Amaherawh chu mihring kan inang lo va, kan mizia a inang lo va, an tawrhna an lan chhuah tir dan erawh chu a inang kher lo vang tih hriat sak ila a thain a rinawm a. Tin, tun hnuah hian. Sailo ai chuan Joseph-a kha zai thiam fe zawk tia inhnialna te hi social media hmuh tur a awm chho leh tan a. Ni e, Messi leh Ronaldo te inkarah thiam leh thiam lo zawk dinhmun chan tuma inhnialna khawvel awm chhung pawha a tawp thei lo tur ang mai hian Sailo leh Joseph-a te inkara thiam leh thiam lo zawk thlan turah pawh hian inhnialna a tawp thei ngaiin a rinawm lo a ni. Chutah chuanin tizawng hian rilru pu ta ila, Sailoa leh Joseph-a te zaithiam tak mai, mi talented tak mai te pahnih Zofaten kan lo nei kha, khatiang khawpa zaithiam duhthlan theih tur kan lo nei kha kan lo van van nei em tih zawngin ngaihtuah daih zawk ta ila a tha hle in a rinawm a. Sailoa thiam ti chiah lo zawk te pawhin Sailoa va dem kher emaw maw va ngaihsan loh kher ang kha nei lo hram ta ila a tha in a rinawm hle ni tih kha kan thu hmasa khan sawi duh a ni. Awle tun tumah chuanin Joseph-a, Pu Joseph-a kan ui zia tih lan nan ama sermon tha em em mai mipui tam zawk tena kan la ngaihthlak ngai loh kan ringtu nuna kan mamawh em em nia kan hriat tunah hian Ngaihthlakna hun kan nei dawn a, a rei dawn lo va, a thusawi hi a pawimawh em em a, a YouTube channel ah khan thu tam tak a lo sawi a, a vaiin kan pho chhuak vek chiang lo. He thu kan ngaihthlak lai hian Pu Joseph-a'n a thih hmain he Pathian thu a sawi hi kan tan thuchah pawimawh tak min hnutchhia a ni tih rilru pu chungin ngaihthlak theuh tum bawk ila a tha awm e. Awle, i ngaithla ang aw. Berah chuan Rawngbawlna chu eng nge ti lai hi lut phawt ta ila, rawngbawlna han tih hian hei tam tak chuan kohhrana chanvo leh nihna te an neih loh avang te leh chanchin tha hrila khatinga vak chhuak thin an nih loh avang te hian rawngbawltu an ni lo emaw intih tlatna hi a awm thin a ni. Chuvang tak chuan a pawimawh ka ti a, Tirhkoh Paula chuan Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a cheu, chu chu in rawngbâwl dan tur tak pawh a ni, a ti a. A awmzia chuan Kohhranah chanvo leh nihna ka nei lo ni maithei a, tin, Chanchin tha hrila vak chhuak zingah ka tel ve lo pawh ni maithei a, mahse Paula'n a sawi chu eh nitina Kohhran ho zinga tel ve mai eh khawvel khawvel mite zinga tel lova Pathian mite zinga tel ve mai Lal Isua hnung zui mai a kha rawngbâwl Paula'n min zirtir dan chu a ni a. Chuvang chuan eh nitina taksa ngeia Pathian thu anga kan awm mai khan rawng kan lo bawl em em a ni. Tilaia kha rawngbawlna chungchangah han sawi fiah hmasak thain kan hria a. Chu lo pawh chu sawi tur tam tak a awm thei anga amaherawhchu zaninah kan lut vek hman lo turah ngai ta ila. Tichuan, Timothea hnenah hian Paula hian Engatinge nang erawh chuan a tih kher? Hei hi a pawimawh khawp mai a, nang erawh chu tih nih chuan mi pakhat aia tam awm khawm te atanga inlak hranna i ti mai ang, khatiang ang kawk kha a ni a, chuvang chuan engatinge maw nang erawh chu engkimah fimkhur la, hrehawm tuar la, chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh, engatinge nang erawh chu a tih kher lai hi kan chhui zui dawn ta a ni. Tah chuan bung lihnaah khan chang hnihnaah thu chu hril rawh, a hunah te, a hun lovah te pawh bei zel rawh. Dawhthei taka zirtir chungin an thiam loh hriat tir la, zilh la, fuih rawh tiin kan hmu a. He thu hi mi hlim ti mai ang, mi pangngai aia Pathian thu luhchilh thuk deuh i ti mai teh ang tiang ho hian an la fu lo fo a, a chhan chu Thu chu hril rawh, a hunah pawh hun lovah pawh ti nia lawm an tia, tikhang an va kal tawrh tawrh a, mi in an fate an lo sun a, fapa neih chhun emaw, fanu neih chhun emaw, an pa ber emaw, nu ber emaw tu pawh ni se an lo insun a, mittui nen, hnaptui nen hun khirh tak an lo hmang mek a nih laia thu chu hril rawh, a hunah pawh hun lovah pawh a tia lawm tia mahni rilru a rawn lang ang ang va sawi pawp pawp mai ang hi Tun hma deuh atang khan Mizo te hian kan ching em em a ni. I in fapa boral hi Lalpa kohna cheu a nih hi han tih ang chi te, hetia cancer natna i lo vei ta hi Pathian kohna che a nih hi chuti kha ti tih ang chi a, eng nge ni mi harsatna tawh dan, mi dinhmun mek ngaihtuah miah lo a, i Pathian thu i kan rilru leh ngaihtuahna lo awm va sawi theihna tur atana intlawh chhan nan he Bible changa hi kan hmang fo niin a lang a. A nih dan takah chuan Pathian thu hian lawm tura min zirtir danah pawh hian dik tak chuan cancer natna i i i vei avangin lawmthu sawi rawh te kan inti a, i fapa boral avangin lawmthu sawi rawh te kan ti a. Kha lam kha Bible in min zirtir a tum dan ni reng reng lo a. Fapa a boral chuan tunge maw fapa te thihna a lawm ang le? Cancer natna chuan tunge maw lo awm ang le? Bible in a min zirtir zawk chu thihna a ni emaw, natna a ni emaw, hun khirh tak kan chunga a lo thlen lai pawha Pathian hnena Pathian laka vui ve ngai lo maw? Chung zawng zawng a thlen lai pawha Pathian hnena lawm chu sawi mai thin. Cancer natna ah lawm rawh min ti lo a, thihna ah pawh lawm rawh min ti lo a, Lalpa ah lawm rawh min ti a ni. Chuvang chuan khang dinhmun chhe ber ber a lo thlen lai pawha Lalpa a lawm tlat, Pathian a vui ngai lo a kha Bible in a min zirtir dan chu a ni a. Tin, Tirhkoh Paula'n Timothy hnena a sawi dan awmzia pawh hi thu chu hril rawh a hunah pawh a hun loah pawh bei zel rawh a ti a, a awmzia chuan Paula'n a sawi awmzia chu, Tun atanga rei lo te ah hi chuan Timothy te hnenah khan ti hian a ti a ni, Tun atanga rei lo te ah hi chuan tun ai hian Kristian te tih duh dahna a la rawn hluar dawn a, Isua zirtirna pawmtu In nihzia lantir pawh hlauhawm khawpin hun khir a lo la awm dawn a ni. Chutih hunah chuan in in Kohhran upa te pawh an hruai ang a, thu an zawt ang a, an vuah ang a, tiin Paula hian a sawi a ni. Chutiang hun khir ber a lo thlen lai pawh chuan chanchin tha hrilh hna hi lo bansan reng reng suh, a hunah pawh, a hun loah pawh lo hrilh zel rawh, lo bei zel rawh a tihna kha a ni a. Kan rilru a lang ang ang mi hnena va sawi pawp pawp na tur atana intlawh chhanna tur chi niin a lang lo a ni. Tin, a sawi thla zel a, zirtirna dik an ngaihpeih loh hun a la thleng dawn si, a ti a. Timothea te hun laiah hian eng nge ni ringtu He tilai tu tu te maw thu ina a len bo mai mai theih ringtu kha an tam a ni. Khatiang mi an thu hriat hnu hnun apiang mai pawm chi a kha an awm a, chung te ni vang chuan Pathian thu tak lak atang khan an vak bo thin a ni. Chu aia nasa zawk mah chuan nakinah phei chuanin. Pathian thu taka inzirtirna lam ai chuan thu puar paleng an tuipui zawng thu an la rawn tuipui dawn a ni, tiin Paula hian a vaukhân a. Chutiang deuh chiah chuan keini pawh kan tun khawvelah hian en ta ila, Pathian thu taka inzirtirna ai chuan motivational speech kan ngaithla duh tawh zawk a, kan ngaithla thiam zawk emaw tih mai tur a ni a. Chutiang anga thusawi thiam te chu sawm pawh an hlawh zawk emaw tih mai tur an ni tawh a ni. Thu tha tlang lawn, thu tha tawi, tawi te te, awmze ril hmel deuh, Pathian thu ni chiah si lo ang chi hi kan lawm em em mai a ni tunlai hian zirtirna dik an ngaih peih loh hun a la thleng dawn si. Pathian thu sawi a, eng nge ni aw rawl tawp a han bei a, han hlap piap piap a, a nge ni a tawn zawng zawng nen a tempo nen a rau tak mai a han sawi ang chi te kha a hmanlai kan ti deuh tlat mai ni. Chu Pathian thu tak zirtirna dik an ngaih peih loh hun a la thleng dawn. Mi mi nuih tir hum hum thei maw? Mite ngaihtuahna va chawk phur tur te Mite ngaihdan anga va sawi thiam a, mi ngenin zangkhai taka inkhawmpui a, mihring nun chhungril inkhawrh tak tak chuang lova nuihtir hum hum theitu Pathian thuhriltu-a hi kan duhzawng ber a ni tlat tawh mai em a tih theih a ni. Kan tun khawvelah hian zirtirna dik an ngaihpeih loh hun a la thleng dawn si. Tin a sawi zel a. Anmahni duh zawng angin zirtirtute an hnenah an khawm zawk ang a, a ti a. Hengte pawh hi Paula hun lai, Timothea hun lai hi luhchilh tawh lo mai ta ila, tunlai khawvel nen te hian la nghal pawp pawp mai ta ila. An beng aw, anmahni duh zawng angin zirtirtute an hnenah an khawm zawk ang a ti a. Hei tun hma chuan kei pawh Home Crusade te ka kal thin a, tun hnuah te pawh ka la kal tho a, Revival Speaker a kan awm lai te pawh khan ih program kan nei lo chang chuan ka kal mai zel a. Ih amaherawh chu ka rilru a awm thin chu Paula'n Timothy hnena a sawi ang deuh hian Damna tur atan, damna tur atan Pathian thu an duh nih chuan Kohhran ho an awm a, Kohhran ho zingah tel mai rawh se. Chutah chuan damna a awm em em a ni. Amaherawh chu Kohhran ho zinga va tel duh chiah si lo, Pathian thu kha damna atana duh ve tho si khan zirtirtute an hnenah an khawm zawk ang a tih hi a lo thleng ta a ni. An duh zawng rawn sawi tir tur hei Kohhranah pawh hian a chang chuan Kohhran Committee te duh zawng sawi tir theih tur maw Kohhran lawm zawng sawi tir theih tur rawngbawltu chawk chhuah hi kan ching mek em aw tih theih a ni. Pathian thu tak sawitute ai chuan keimah kan pawm dan rawn sawh nghettu tur, kan ngaihdan rawn sawh nghettu tur zirtirtute kan hnen lama khawm Kan ching chho ta mek. Social media chungchangah te pawh a ni chho ta mek a, YouTube ah tunlaiah chuan lar em em chu YouTube ah nge ni an duhzawng tak sawi theitu tur mithiam an ko khawm a ti khan an duhzawng tak kha an sawi tir tawh mai ni maw chu anmahni duhzawng angin zirtirtute an hnenah an khawm zawk ang a ti. Tin, a sawi thla zel a. An beng te chu thutak lamah an chhungawng anga thawnthu lam panin an peng tawh ang a ti. Heng te hi tunlai khawvel hi ngaihtuah ta ila, hei kum hnih dawn kan inkhawm ta lo a, dik taka sawi chuan tunah hian rawngbawltute zawng zawng pawh kan ni vek ang, kan vai tiamin sawi ta ila, dik chiah chuan tunah hian inkhawm leh hi kan chak lutuk vak miah lo. Kum hnih dawn kan inkhawm lo tawh a, inkhawm tha hlel ngawih ngawih, inkhawm duh huam huam, inkhawm chak a duh a tui hal ang hi hmuh tur an awm mang tlat lo. Inkhawm hi kan chak vak tlat lo a ni maw? Chungai chuan hei enge ni an sawi thin a, Pathian thu tak tak, Pathian thu tak ai chuan kan mobile phone a ri hnem zawk chu thawnthu a ni. Tuna thawnthu chhiar emaw a ni an ti thin a, chungte pawh chu a dikna kawng tam tak a awm tawh ang. Kan mobile phone ah Pathian thu rik ai chuan hetah YouTube tute emaw thil vel en kan tam zawk daih tawh, rawngbawltute tiamin kan zavaiin chu chu kan nih dan a ni tlat mai a ni. Chu an beng te chu thu tak lamah an chhungawng ang a, thawnthu lam panin an peng tawh ang a ti a. Chutiang chuan mite chu. An nun chutiang chuan lo awmin Pathian nena an inkar lo hla tawlh tawlhin lo da za tial tial mah se, nang erawh chuan, nang erawh chu engkimah fimkhur la, hrehawm chu tuar mai rawh. Miten a ni hi zawng rual a pawl meuh lo a nia an ti dawn che nih pawhin a pawi lo. Miten a ni hi zawng a hlui tawh lam deuh a nia an ti dawn che nih pawhin a pawi lo. A ni hi chu a ṭhing an ti dawn che nih pawn a pawi lo. Pathian vang a nih chuan hrehawm pawh chu lo tuar mai rawh, mite hmuhsit pawh chu tuar mai rawh, za leh mualpho te pawh chu tuar mai rawh, a pawi reng reng lo. Chanchin tha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha nitina Isua hnung i zuina tur kha lo hlen chhuak rawh. Mite chu an duh dan danin lo nung rawh se, nang erawh chuan Nang erawh chu engkimah fimkhur la maw? Helaia nang erawh chu engkimah fimkhur la tih lai te hi kei ka duh lutuk a. Zirtirna chi hrang hrang a lo kal a, zirtirna dik lo te, rau leh ze mak pui pui te a lo kal a, chung chu a dik nge dik lo fiah pawh fiah ngam lo a, a vai mai a thlarau thianghlim hnathawh anga kan pawm huk huk mai te hian kan Mizoram khawvel Pathian thu hi a ti da zat mek a ni. Chuvangin Timothy nena tirhkoh Paula'n nang erawh chu engkimah fimkhur la, fir takin lo teh la, Pathian thu tak atangin engkim teh la, zirtirna dik a nih leh nih loh fiah chhuak la, thlarau mi a nih leh nih loh fiah chhuak la, Chutiang chuan Lalpa tan nitin lo ding ang che, tiin Tirhkoh Paula hian Timothea a fuih a ni. Chu khawvel Paula'n Tirhkoh Tirhkoh Paula'n Timothea a fuih ang chiah hian zaninah pawh hian keini pawh Paula hian min fuih angah ngai ta ila. Kan khawvel chu lo daza tial tial mah se, Lalpa nena kan inkar te Maw, thlarau kan dinhmun te engkim mai, nang erawh chu engkimah lo fimkhur la, lo fir la, lo fiah la, Pathian thu taka mi a nih leh nih loh lo fiah zel la, Pathian thu atangin engkim lo teh la, nitina Pathian duh dan anga awm turin i rawngbawlna kha lo hlen ang che, min ti niin zaninah hian ngai ta ila a thain ka hria. Chutiang taka I ngaihtuahna fim tak nena Pathian duh zawnga nung tura hun hmang thin te chu Paula chuan chung chu in tih tlat zawngin engtikah mah tlukni hmel in hmu lovang a ti. Chutiang tak chuan keini pawhin kan tih theihna turin Lalpana thu kan za tan mal min sawm sak rawh se.